Tiu Lidar nga bus chuak trana o ku anin zoi dia maya lai theng hian mi chak kan hmu phanga pawn bus ko in tar vai puta tiu Lidar nga bus chuak meke bus em tiu atang hian dar som pahnih chhun dar som pahnih la chan ve a le tlai dar thuma le dar nga hian chuka dar nga bus hi helai atang hian an chuaka som pahnih la chan ve le dar thum bus hi ro hi chu bus tan atang ron chuak phei thuina hian tlai dar nga bus hi ta hian zirlai ten ta hian an changa ti hian an route ten ena ti hian an chuanga hutuna hain zui chuak dam dama na hon register rong kala lutan pe mekani pa song khane me ro se